Mizo hmeichhe insuihkhawm pawl MHEP Day hlim takin an hmang. Ram chhung hmun dang ang bawkin vawiin khan MHEP Day chu Chawngte khawpui chhunga branch hrang hrang ten hlim takin an hmang. Chawngte L Branch chuan chawhma dar sawm leh a chanve khan Community Hall ah inkhawmna hun an hmang a. An Branch President PK Hmingthang Sei kaihhruaiah member ten hlim takin hun an hmang thei a ni. Tlawm te te kan hman tur te, kan mi sawm bik te in hei hun kan hman rih lo lutuk lutuk loh nan thil kan hriat dan tur eng emaw kan sawi anga 2 khat khawngaih takin min lo ngaihthlak sakin hei hi i ngai. Hmasa hmasa leh atang khan Whitelist-ah kan awm a, tichuan MHEP hminga a kal theih loh vangin tuna kan Secretary ni lai Pi Lalhmangaihna chumi avang chuan chung hunah hian PMGS first installment phei chu lak theihna lehkha kan lo nei der tawh a nuam awm hle mai a, kan Secretary zam tha leh VC Secretary ten hma min lakpui a tul apiang an ti a, vawiinah hian kan la thei dawn a ni tih kha kan sawi phawt a, a sak dan tur erawh chu nakinah committee ten kan la sawi phawt dawn nia. I pawh mitthi chhungte tum tel lovin kum eng emaw zat kha mitthi chhungte kualin eirawng an lo bawl tak tawh thin a, keimahni sum hmangin kan lo bawl tawh. Puan ven chungchang kan sawi leh ang a, committee na leh MHCEP hminga thil kan tihna ah hian Mizo puan. Tha min siam sak avang hianin kan hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi hmasa duh a ni e. Hei hun ka hmang dawn tih ka hriat khan hma tawi te kan nei anga ka huphurh ang reng khawp mai a, a chhan chu MHEP Day a tlangval ina hun an hman. Phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keimah ka chawlhtir ang che u, ka nghawng kawl ban ula ka hnenah thlir rawh u. Chu hnuai rawh leh rilru a inngai tawk tak ka nih hi. Tichuan. Chawngtepi Branch-ah chuan Branch Vice President PB Sangparin kaihruaiin Chawngtepi Community Hall-ah an hmang a. LADC Executive Member Pu Andrew Laltanzara chu khuallian niin a hmanpui bawk. Section hrang hrangte intihsiakna neiin member thi te suhna hun an hmang bawk a ni. Chang 16. Susana, Susana awm Juda mi zawng zawng ko khawm vek la, keimah vangin chaw ngei ula, ni thum leh zan thum engmah ei lo leh in lovin awm rawh u. Kei leh ka nula te ho pawhin kan ngei ve anga, tin dan lo angin lal hnenah ka lut anga, tin ka boral leh ka boral a ni mai tiin dan lo ang maiin lal hnenah ka lut anga, Tin ka boral leh ka boral a ni mai ang. Hi. MHCP Day vawi 49 na a ni a, 1974 atangin vawiin thleng Pathian kaihhruaina changin he pawl ropui tak mai hi ke a la pen zel a, hei thupuiah pawh tlawmngaihna chhawm nun teh a ni a. Tichuan hei vawiin nia kan sawi duh chu hmeichhia te dinhmun a hi han sawi ka duh a, chiang deuh hlekin hmeichhe dinhmun a hi Bible a kan en pawhin Juda te hun laia hmeichhe kalphung te an awm dan zawng zawng te chung chu khawvel huakah a ni ta a, tichuan India ramah pawh hmeichhia te dinhmun chawi san hi India leh India khua lianpui te enkawl tur kan constitution dan a ni. Chu chu keini Mizoram te pawh hian kan tih tur a ni mek lai hian Vainia chuan a taka kalpui lei theih hi lo hi tam tak a la awm a, chung zingah chuan hei Village Council in than ang ah te pawh ni se hmeichhe tanin seat khat te a ni a, a thenah seat hnih. Helai chawngte piah pawh hian ka hriat sual lo chuan hmeichhia te seat bik hi pakhat chauh awmin ka hria. Chu taka chu kan sawi duh chu Vainia hi hmeichhia te ka pui duh cheu chu. Ila Pratibha Patil te kan nei a, chuan tun hunah hian Draupadi Murmu kan nei leh. Chu dinhmuna chu hmeichhia hian an luah zel a, hmeichhia te hi thil ti thei zel an ni. Lok Sabha kan en chuan Mahua Moicha te, Krishna Nagar atanga an thlan tlin te voice nei em em mai an ni. Chu dinhmuna chu nang leh kei hian kan chiah kan nei. Vawinia hian a ai thukin han inrawl tai la hmeichhia te ai Chawngte pi hi hei ai hian hma sawn ang. Tuna in hma sawn lo ka ti lo va, amarawh chu a tam thei ang ber hmeichhe inhnawh lut ta ila hma kan sawn ang tih hi ka ring tlat a ni. Chawngte Si Branch ah hian Baptist Boarding School Hall ah Branch President Pi PC Lalduhzuali kaihhruaina in hun an hmang ve thung a. Thusawi tha tak tak ngaithlain intihhlimna hun an hmang a, Chawngte Civil SDO Pu Lalneihthanga kawl niin a hmanpui a ni. Religion ram tan leh khawtlang tana ka thawhpui kan khawngaihpui te, LSDO te, tin Daiso leh OB te, tin Chatawm unau Maria Smiti atanga lo kal te leh member duhawm tak tak te kan lo kalsuak hmasa hmingin chibai tawh cheu a ni. Amah a rawn tuisuna a rawn siamah chuan kha hmeichhia ka thlak zawng zawngah khan fak leh chawimawi a ni anga a fel em mai a, tiang zawngin a rawn sawi ta lo tawp mai a, chang sum thum a nei. Hetiang dik taka ei pawh amaherawhchu chu. Tanpuiin kan kawk a, mi rethei te kan tanpui a, hmasa te kan tanpui thin a, social activities ah te kawng hrang hrangin hma te pawh kan la ve thin a ni.